ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te ama sa in chembai le ve pule tun tuma chuan lal pakhat le a fanu pasari te chan chin ngai nom em mai kalau soi do na ni man lai hian ram hla taka lal ram pakhata chuan lal upato tak mai le a fanu pasari te chu an oma lal fanu pasari te chuan lam nuam an ti em a ma chi anu na ho chuan in it sik an shat le a chu wangin lal chuan a fa te pasari chu anin ti buai lo na turin korin ang theu a hak tir thin ani chu da po chuan lal fanu pasari te chu an lalung oi thei chuang lawa ni tina kor ngai reng hak chu ani nom lo tuk ti in an phun le thawani ni khat chu lal fanu pasari te chinga nopang ber chu lal in chung vela chuan ama chau chuan ate kwal vela pindan pakhat akal pel don lai tak chuan thom beng cheng tak mai hi a heta a chu thom chu enge ni ria tuma thom lo chuan lampang a hanen chuan abul maya chuan kong khar dang lam tak mai hi lo omin a thom siat po chu pindan chunga tanga lo chuak chu ni ti a hre thiam tang nga la lal fanu chuan chu pindan chunga chuan engthil nge om sia da chak em awangin kongka chu a han hong dek ka pindan chunga thil mu chu makati in chu thil chuan a thong na sa em a chan chu a ma zona chuan pheikhok sen moi em mai pahnih hi lo omin chung pheikhok te chu an mani chuan an lo che son chara lal fanu chuan an thlen ma lo chuan an mani chuan an lam renga lal fanu din na bula an lo thlen vele chuan pheikhok pahnih te chu an mani in ama chuan an lo ding ta ve ani lal fanu chuan a thil mu chu makati in ria chian le zual a chak tela mak deuh tak chunga chu pheikhok chu a han bun chin vele chuan pheikhok chuan pindan chunga tang chuan chak em in a tlan chhuah pui ta a lalin atang chuan tlan chuakin ram hnuaya te po chuan pheikhok chuan chak em mai hian a tlan tir zela hun engemaw chena an tlan hnuah chuan chu pheikhok chu puan thui tu lar em mai kota chuan a ding ta chat maya puan thui tu dor chunga chuan korfual moi tak tam em mai hi alawin khai cheu maya chung korfual moi tak mai te a han ho chuan lal fanu chuan hak chin a chak em a puan thui tu hmena chuan korfual pakhat chu lamna hmuna hakatan adil ta a puan thui tu chuan lal fanu hmena chuan ole te reng mai ma se hei hi ishe reng tur ani mani machial tak mai te chu siam an ni thin ani ti in alo changa lal fanu chuan korfual pakhat chu a hakatana alak nu in puan thui tu dor atang chuan kal chuak le in lal in lampan chuan pheikhok chuan chak em in atlan hong pui le ta ni ma se lal fanu chuan puan thui tu in a hnena a thil soi te chu angai tua chang to reng lawa alai zon paruk ten ama anga kor thar an hak ve chu ndulawin chu a pheikhok sen chu a khum hnuaya chuan uluk em in a thuk ruta dai maya chumi tu ka chuan lal fanu paruk te chu an kor ngai theu ha chungin lamna hmuna chuan lam turin an lo kal le hloma lal fanu no pang ber ero chu lamna hmuna chuan a kor fual thar moi em mai chu ha chungin aron kal ve ta a chu tianga kor fual moi tak maya ha an lo mu chuan a u te chuan makti tak mai hian an lo en thapa a kor fual moi tak mai chu khoya tanga ani nge an lo zota ma silal fanu chuan a u naw te chu a chang du mi alawa an thu soi chu shilo ang maya omin alam san ta dayani chumi tu klaya po chuan lal fanu no pang ber chuan korfual thar moi em mai hi ron hale in a unaw nu te chuan o hmel em mai hian an lo thlir renga ma se lal fanu no pang ber chuan
ama ma asial mawang chuan a unau ten korfual thar nei ve an chak zia te chu shereng ma chela an hne na chuan magic pheikhawk wanga korfual thara ani dan te chu a hril duh mia alawani tlai khat chu lalina chuan lamna hun ro pui tak mai buat sai ani a chulai hmuna chuan michitin reng te an lo kal khoma lal fanu no pang ber po chu korfual thar nen bok lo kal le in a unau te chuan chi takin an lo ena an zinga pakhat chuan an no pang ber korfual thar ma a korkil in wa chu a han mu chuan chu korkil chu an la ram chunga puan thui tular dora chau a omani chi a hre thei ta a chu thu chu a unau dang te na po chuan hrilve in an no pang berin chu ti angani tin mai korfual thar ani dan chu hria chua an tum ta ni ti chuan lal fanu chinga amilai ber chu an no pang ber chu zui ru turin an tir ta a an zinga pakhat chuan an no pang ber chu akal na lama pianga chuan a rukin a zui ta chot mai ani ma chi an be je angin engthil ma hria chua an nei talawa a chan chu lal fanu no pang ber chuan a uten an ring hlelani ti chu lo hre thiamin a fim khur to maya zan kha chu a unau nu te an mu hil vek ta mo tia chuan lal fanu no pang ber chuan khum hnuai tanga pheikhawk sen chu la chuak le in abun le ta a an la ram chunga puan thui tu lar mai omna lampan chuan pheikhawk chuan chak in atlan chua pui le ta ni lal fanu no pang ber chuan puan thui tu ne na chuan tu na chuan korfual ka nga tu in hakpo ka haseng to meu lo chu ni hi ka unau nu te la chuan an lo ot mai si nuam ka van ti takem ti in thiam lo na nei mi alo hian a soi ta a ni kha chu lal fanu chinga upa ber chuan a korfual hak lai chu a cheta ni ti a hre chuak ta a an unau chinga no pang ber chuan korfual thar engemaw zat ani ni ti hria in a korfual chinga pakhat chu lamna hmuna hak ve tan dil turin lal fanu no pang ber omna lampan chuan akal ta a anau hne na chuan a korfual chetlai te chu entirin a korfual pakhat chu lamna hmuna hak khotir ve turin angen ta a ma che lal fanu no pang ber chuan a u hne na chuan engtin mo engwangin nge ka ha khotir mu tang che hem korfual te hi awa hian keima ta vek an ni a katan liaw liawa chiam an ni sin ti in alo changa a unau nu in hak tur dang ane lawani ti shereng ma sela ama ma achial mawang chuan a unau nu chu ngai poi modu lawin akal san le ta dai mai ani ni kha chu lal fanu no pang ber chu lamna hmuna a omek lai chuan an unau chinga amilai chu lal fanu mutna pintana chuan lutin khum hnuaya a pheikhawk sen lo engle chep chep mai chu a hmu fu ta a makti chungin chu pheikhawk sen chu a han en chianga an mani in an lo chi son thei ni ti a han mu chuan a makti na a zwal a hria chian a chak awang chuan pheikhawk sen chu khum hnuai tang chuan la chuakin a ke pahnih chu a han rol lu china chu vele chuan thilmak tak mai chu lo thleng le in pheikhawk chuan chak mai hian pintana tang chuan a tlan chua pui ta a lamna hmuna a unau nu dang panga te an lo ding tlar lai te chu tlan pelin chak in a tlan vele ta fuwa mai ani chu a unau dang panga te chuan makan ti a engthil nge mo achunga khan thleng le atlan chak mai le ngal engtin nge khatiang a chak khan a tlan thei chok le ti in makti takin an lo sui sap loma lal fanu milai po chuan magic pheikhawk sen abun ve to wang chuan tlang sang tak mai te le phul mun tam tak te ram hnuai tam tak te chu rel autte chunga tlan pelin atopa chuan an la ram chunga puan thui tu lar dor ko ta chuan pheikhawk chuan adin pui ve le ta chat mai ani lal fanu milai chu puan thui tu dor chunga a han lo chuan a thil hmu te chuan an chungin
amit te chu a ring hlel lek lek zawk hi ala ama a korfual mawi tak tak mai te a han hmu chuan an te berin ni tin maya korfual mawi tak tak aron hak thin chan chu a hre thiam ve ta ni ti chuan lalfanu milai chuan puan thui tu hnena chuan korfual zinga pakhat chu hak china a han dil ve ta a puan thui tu chuan a lo rem ti a ma se lalfanu hnena chuan hei hi i hre reng tur ani mani machial takte chu shem an ni don ani ti in a lo hril ve le a lalfanu milai chuan puan thui tu hnena chuan ole itu zoite chu kalau hre reng ange mani machial le mi i chik nanga tak kan ve mi alawang ti in a lo changa chu tianga a soi zo nuwa chuan puan thui tu dora tang chuan pheikhawk chu bun chungin akal chuak ve le ta a chu magic pheikhawk sen mawi tak mai chuan chak em in atlan pui le ta char chara reilo te a chuan lal in chu a thleng ve le ta ni chu ti lai chuan lalfanu te ber chu lal ina lamna hmuna chuan a korfual thar mawi em ai nen chuan a lo lam le me ka ma se chu ti lai chuan thok le khata a korfual mawi tak mai chu a hma a korfuala khan lo chang le in a hluin a lo tet pheng phung to maya chu chuan lalfanu te ber chu ati zakin hri oma ati ta em a engthil nge mo ka chunga hian lo hleng ta hi le engtin nge ka korfual mawi tak mai kha hetianga korfual hlui le bal tak maya hian a lo chan thei ti in ama chuan a chung mol mola zulai hmuna ve midang haute chuan nui zat mel tak mai hian an lo en thap mai bok nen a zakin hri oma ati zual ta em a a pindan chunga tlan lutin a chap ta zoi maya korfual thar dang anei le theina turin a magic pheikhawk sen chu bun tumin a khum hnuai chu a han ena ma chi a unang nu in a lo bun chhuwa ve chi wang chuan a magic pheikhawk sen chu a hmu zo talawani a pheikhawk sen a hmu tak lawa wang chuan lalfanu te ber chu a lungoi lovin a thin rim em a tu nge mo ka pheikhawk sen chu lo la ru dai le tuin nge la ang le ti in ama chuan a chung le mol mola chu ti lai chuan an unaw zinga amilai magic pheikhawk sen lo bun ve tu kha pindan chunga chuan arun luta lalfanu naupang ber hnena chuan he thil hi emni izon ti pai in magic pheikhawk sen chu a han keng langa lalfanu naupang ber chuan o ni e kha thil kha ka chunga lom ti in a lo changa chu ti lai chuan a unaw nu dang panga te po chu pindan chunga chuan an ron lut ve boka a thuruk chu hailan ani to ni ti lalfanu te ber chuan a hre thiam ta ngala a zakin an chir ta em a puan thui tu in a thu hril te a lo ngai poimo do lawa wang chuan poye ti in an chir to tak zetani an unaw zinga upa ber chuan lalfanu naupang ber hnena chuan thil tha kan nei ni puin mani machial taka kompui mai lovin midang ti hnena pu an nei ve theina turin kan sem ve tur ani zo ka chin tuna chuan izir lai te izir chwa tu nge ka be se ye ithil ti wang hian ke ni chuan kan humia lo che nia o amai ro chu ithil ti dan hi adik lawani ti hria chwa tir che ro kan du mai chawani e alo ti a ti chuan lalfanu naupang ber chuan a u ti ho hnena chuan a thil ti wang chuan ngai dam dilin thupa a choi ta mol mola a u ti ho po chuan a ngai dam dil na chu lom takin an lo pom saka an vai chuan an hlim tlang ta hle ani chumi tu ka tang chuan lalfanu naupang ber chuan a magic pheikhawk sen chu thukru to lovin ni tin a u ti ho hnena chuan a in chokin a bun tir ve ta zela chu magic pheikhawk sen zara chuan an unaw chuan korfual ngai reng an hak angai talawa an unaw chuan a in choka puan thui tu hnena chuan vakalin korfual thar an nei thei ta zela ni ole atop thlenga ka thon thu chiar in longai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soi le e tun na ya movie recap ka lo da pakha chu ka copyright claim alo oma wangin
a nei tu ten YouTube lama min lo hekin YouTube lama tangin shemna ka to ka thlathum chung ka chanela thon thu te hi monetize theilovin aum do na chumi wang chuan movie recap le thil dang te kadana turin channel dang siam bel katuma khongai taka min lo subscribe le vek tu le min lo support le je turin in khongai na ka ngenin ka som tak meu chewani ma che chumi wang chuan helai hi ka top san don ti na anilawa monetize theilovin omri ma sela kar khata voi ni tal thon thu thar lo da le zel katum tho don ani ole tu na chuan bible chang kalo chia le lukange sam number somsari pathumna chang somni parukna changa ni riana thleng hian kati sa le kathin lung hi a chawta a ni ma sela pathian chu kum kho a kathin lung chakna tur le ka chan vo tur ani ngai te nang ma hlata om te chu an boral don si a awi re san tu piang che chu iti boral ta a ke ta ne rozung pathian nai hi a thani lalpa pathian chu ka in hum phim na ka manga ina tho zung zung thu chu ka shil theinan lalpan athu kan chiarte kan zawai tan mal min som sakle ro se in vai in mutui mang tha le vek ule